chibai Mizo Naupang Pual channel-ah kan lo lawm che voina chuan Inchhung Bungrua kan zir ho ve thunganga Inchhung Bungrua chuan Inchhung a chei baka kan ni tin nun atan an changkai em ani I in ringem chauka a lut masang o chauka chu eitur siam nan te thil ei nan te kan hmang chin chauka a enge om chin en hawang o hei hi enge thuk ani hi thuk chu ei rongbol nan kan hmang chin khoya nge thuk hi kan da ang le heta hian dang o hei hi enge ni ve thung le microwave oven ani hi oven microwave oven chu ei tur ti lum nan te ei tur siam nan te kan hmang chin microwave oven hi khonge kan da ang le ada na tur ngai ni hi heta hian da ang o belbom kan mamon ni hi belbom lo ro se hei belbom chu belbom a chuan bungbel chi sang sang kan da chin khoya nge kan da ve thungang le heta hian dang o ei tur kan da vo chin na kha enge kha o fridge a chuan ei tur chi sang sang kan da tha chin khoi lai a hun ngei du le heta hian da ve thungang o ei tur kan ei mai nge kan ti chin kha kut kan sil vai chin kut sil na kan mamon ni hi hei hi kut sil na heta hian da ve thungang o kut kan sil to sia thil eyang o thil ei na tur do kan le nei lo do kan lo ro se chu theng po khunge kan da ang heta hian o ei tur ei don reng in do kana zel ei tur o min lo ngai changla ale peka Inchhung Bungrua kan zir ho le donya o muno mi tm lo subscribe la like bok tur o video dang po ilaw in zel donya bye bye